Athon thu chu mola chuan in chanin sarai chu abial paluin lauti boyin meche pakhat coffee ken lai chu supalin a hilsman to tak dollar million zaman lai maya chuan abua a chuti lai chuan tlangwal pakhat hian thingthi in a hils chu akor chuan alo shufaya sarai chuan a hrethiam lo hle a chu thil chu abial paluin a mu chuan alo thinrim zwal sawa ma se sara chuan a phekhok shufai tu chu abial pahlui hriat lai ngei chuan date pui turin asoma ma se chu pa chuan counter lam chu hoin bag chu enin alo nar thunga sara chuan lo hrethiamin a black card chu phorin bag chu alei sak ta veka atu kalo ni chuan chu pa ina chuan vakalin anu le pa te hna chuan in nei phalna avadil ta roi maya anu le pa te chu a chhong hle a athu soi chu pa nu le pa te chuan athu tak hle ti po chu han hria a ani na taka chuan sara chu sumdong lian tak ro khom tu ania ma se anu le pa anin chena wangin a u naw pashon chuan a ro chu a chu pui ve boka sara chuan a u naw pashon chu lemchan thiam pakhat nen anin kop mek ni in a ring hlel mek boka sara chuan a u naw pa chu a en thlave meka chutia zui lai tak chuan dora a phekhok lo shufai tu bok khalo lang hlolin pui adu le du lo te zotin sara chuan pui angai lo thu alo soya ma se chu pa chuan sara a pui thei nge nan alo nar lo na turin thil soi anei ta a sara po chuan alo nar thei talowa chu pa nin chuan puan pholai te chu thlep dunin rin lo deuh chuan anin hnai pal thuta sara chuan a thil chui laia po chuan a ril ru chu a pe hlei thei talowa chu pa chuan a hming chu yan ho ani thu te chu a shila ni khat chu sara chu cafe a avakala meche om ho chuan mi pa pakhat hi mel thwa ti tak hian an lo en thapa chu yan ho ania chulai hmuna chuan alo thok meka sara chuan a haidera ma se yan ho chuan alo discount na nowa chuan laflem alo da chu a hmu chuan enin anui ta a chu mini tang chuan khoi hmuna po sara kalna apianga yan ho chu alo lang ta thina voi khat chu mola lo langin ngoi rengin sara chu rosen apea sara chuan a hrethiam lo hle maya tun laia anin chhai dan tharaniang ti te chuan angai tua tarum ruma ni tam tak aliam le nu chuan sara chuan a office a hna a tho lai chuan a office pon lama tang chuan thom hria in delivery boy chu secretary phalna lowin alo lut tlang meka sara chu a thinrim lekleka ma se delivery boy chuan lekha pek tur anei thule sarai id angai thu chu asoya sara chuan dokana a id chu lo da in a hnu loka chu delivery boy chu midang nilowin yan ho ani ti a muta a sara chuan yan ho chu engwanga a maron in lan thin nge ani ang ti chu angai tua tangala ma se yan ho khongai thak tak chuan puithiam ni atuma engtika emo chuan ani thei ngei abe sebok ma se a hlotlin ma chuan na sang a thokwal ri ani ma se sara le yan ho thon thu chu atop mai lo sara pa chu chung ko hau satak mak pa ni thinin adin mun siam turin na satakin alo thok thina ma se sara chu thil ti thei tak ni in mitam tak chuan an soisel chang a thin ni khat chu sara chu shareholder meeting a an company a chuan kalve in a thiam le theina ti chu an pompui ve ta ni inangaya ma se papakhat chuan a talente haiderin nui zasiam nan alo manga chung thil sara in asha chu aril ruana ema shareholder ti ma a aril ru le thinrim na ti lan atan a theilo bok nen a ho kunga a kar asil tir lai chuan a in sum zo lo chu a tap ta hom homa karwas na chuan yan ho chu a mule hlola yan ho chuan a kar silman alo pek sak tur thu chu asoya ma se sara chu coffee min le sak thungang atia sara chuan lo pompuin cafe a chuan an kala sara chuan ama e turin steak a order tel boka sara chuan yan ho bula chuan engwanga akalna apianga in tong thin nge an ni ti thu chu azota azo na chu atu tan ve po chan na pek har tak turania ma se yan ho thil tum chu puithiam ni ani dai thunga ma se anu chuan alo rem ti hau lo ni in anu nen chuan in ti thiam lowin
in chua sanin ama le achung ko chom nan sum tho chua apui ve thei chu atum tlatani sara ve thung chu mi hausa tak ni in anun dan chu a ho ve ema a in man to tak te chu a nok nuai mai thina ni khat chu a in nok nuai mai a mu chuan a identify turin cleaning service lam atang mi som lai mai kaltir tur chuan abia a ma se muntify tur a local chuan sara chuan mak ati in a phudeu soka mi som nilawin mi pakhat midang po nilo yan ho ngei khani in yan ho po chuan a in balti fai tur chu sara in ani ang ti chu a ring phabik lawa yan ho chuan a hna chu a tan tangala sara chu yan ho in a in ti fai sakdana chuan a mi da tlung em maya ti chuan yan ho chu ho atum mek lai chuan a in chhunga light moi tak mai chu a balti a han mu a ti fai sakle atuma ma se yan ho chu a che swal palin light moi tak mai chu chhuata chuan atladar tavek maya yan ho chu a lau thong ema chu light chu en reng pon amana to ti a hriat ema sara in alo ho chuan chu light chu dollar million rukman lai ani ti chu a hrezui le boka yan ho chuan ngaidam dilin sara hne na chuan innoya na thokin karul let le vekang che atia sara chuan lo narin poisa chu asum fai nge ya pek adu thu chu asoya ma se yan ho chuan nitin a ina kalin aba rul zo ma chu a ina ti fai chak tur thu chu ashila sara chuan mi pa identify tur roi chu ti in alowin ngai to ve rau lai chuan yan ho chuan sara hne na chuan puithiam ni atum thu le mechia ril ru a pek lem lo thu te chu angai that nan chuan a han shil ve boka sara in chu thu a hriat chuan hun ola nei thin lo nen a identify tura roi po chu arem ti ve tange nge a atu ka chuan bazara in lama an mamo eng ilo le tur chuan an kala an pani chuan na thok tu le arwai tu an ni ti po a hriat lo in ngai zong an angma zo kani yan ho chu bazara chuan a tho pui hlui nen anin muhlola sara chuan na engzat tak lo thok to takang mo kalna apianga lo shetu an om theizela ti in alo ngai to ve rau rawa chu mini vek chuan sara chuan shareholder meeting Amah ami tenen bok khan an nei le ta a an zinga mi pathen khat chuan mi chia ti chu moi takin lo om se shwai tu ni tur hi chuan an fit tok thin lo ti tu te chu an oma sara chuan a thin rim na chu thup sham atuma ma se mi chia ani wanga in tur serve an tum an lo dan ta ka chuan ari runa chuan chulai mun chu a chwa san tangala shareholder ti chuan sara in unau pashon jo anei ti an lo thei hil to te po aniang jo chuan sara an ti dan te chu alo en liam thei bik lowa atu ka chuan jo chuan shareholder ho ne na chuan an company a an la thok zom du ani chuan a unau nu sara chu za turin ashila ani lo chuan company an chwa san ngal tur thu chu ashil bok chu mai chu ni lowin zau chuan Amah zanin shareholder meeting dang atil na a unau nu sara chu an za lowa mechia ani awanga chu tiang thil a thleng le ani chuan angai dam don lo thu in alo vau hlom to bokani sara chu in a ho nu chuan a chaw ema identify tur po chuan chakna reng ani meu to lo ma se a in enkol tu felle mel thatak mai yan ho chu ama pui tur chuan alo in pe ve renga a indoor bel chu aron ria ava en chuan a u nau pa jo alo nia sara in a u nau pa mel a mu chu a ham hai hle a yan ho chu bi rungal tur chuan ashila housekeeper atana mi pa arwai chu a u nau pa chuan a oi sak arin lo wangani yan ho chu room lama chuan uite nen chuan an bi ruwa ma se a u nau pa chuan ui bau ri chu a sheta a zau chuan a shethiam ngala ma se a chhunga lua va in fia adu thu chu a soi fiama sara chu alo mang ang mana amang ang mel zawin a mu chuan nui pa in akal san le tamaya a chhuan nu chuan yan ho chu lo chhuakin ngaidam rondil pa chuan candy box hi aron pe a tuna chuan in ruak tak ni thing kha yan ho a omve atang chuan in nuam tak alo ni to a chan chu yan ho chuan in ti fai mai ba ka sara chu a en kol pa boka sara po chuan a ezon na te chu a soi pui ve thina ma se sara chuan yan ho ne na chuan thil du dang anei le nei lo chu azot ta thuta yan ho chuan o I poisa hi kadu ti in lo chang ve maya
ani na taka chuan yan ho chu biak ina Puithiam ni chu adu thu sam berani Sara chu miri theizok te chanpui tur chuan aril ru min atum thu asoi boka Sara chu athu soya wang chuan alo nui ta hoka Sara chuan sum donate tura min du ani chuan inui mel min mu turani inui mel mu ka du ani atia chu vele yan ho chu Sara lam hoi chuan anui ta sen sena Sara chuan anui mel chu mu nuam alo tingang mai atu ka chuan Sara chuan biak ina chuan khor khat chu a donate tange ya an biak ina an mentor chuan yan ho bula chuan inui mel hi thil thon pe kania tu na chang chuan lo hlim ring to angche atia yan ho chu Sara lam hoi chuan anui le ta sanga chu ta chang chuan biak ina chuan thil pek sang sang an pe ta ringa an ei tur mai ba ka phone te laptop te chi sang sang an pe ta a Sara nu na po thil tam tak danglamin sumdong nel omlo tak ni thin kha me che hlim theile nel tak alo ni chho ta bokani ni khat chu yan ho uite chu ina changina chhuaka Sara le yan ho chuan an zong kwala an zon na lama Amah a alo chui rok thin lemchan thiam kha an mu hlo maya ma se chu nu chuan yan ho chu Sara ina acheng ve ani ti a mu chuan ngai twana diklo chu anei ngala Sara chu chong atum lai tak chuan yan ho chuan in chung lama a hruai lut ta daya Sara chuan mak ati hle a ma se yan ho chuan a aya mak ati zok tur thil chu ashila chu thil chu alai ti chiat ta kha man to tak ani lo ani ti chu ashila ti chuan Sara chu poisa le thil pe pe in amang tha zui ngala Sara chuan aril ru in thil tam tak angai to a ma se chuak lo tura dang tur chuan chuan lam tur anei si lawa anuna Amah saberatan Sara chuan tu ma ma aril ru la lan chhuat tir ngai lo tu chuan yan ho Amah aya kumson pahni zeta Naupang zok ne na chuan zo na azot ta a Sara chu a birthday ni alo thlenga apa chuan pangpar lo thonin a pangpar lo thona chuan lekha ziak da telin a pangpar lo thon chu hlimna thlen tu turani ti te chu arun ziak tel boka Sara chu a hlim ve veng venga atuka chuan chung ko in mu khoma oma Sara chuan a birthday pol ani aringa ma se ava thlen chuan lemchan thiam nu kha ava mu a aril ruput mang chu in thakin a u nau pa le a bial nu wang chuan ani aring ta ngala zau chuan a gift tur chu phorin Sara chu a pe a u nau pa chuan a birthday chu alo na thei hil sak bik lawa party zo chuan Sara chu kalmai atuma a u nau pa bial nu chuan lo ko dingin an pahni in kara chuan in Puithiam lo na ala om ti chu a hriata a thu soi chuan Sara ril ru chung ril chu atin na hle a chuan lam siamin yan ho chu a khola ma se na ala ban lo thu chuan alo changa Sara chuan a khol le a ma se yan ho chuan alo ngai sak lem lawa chuti lai tak chuan yan ho chu Amah a mi che pakhat lo dingin an bosin a ko thu chu aron shila yan ho chuan na ala thori thu chuan alo changa ma se chu nu chuan voina tan dor khar to tur aron ti ta ka chuan yan ho le dor ngak tu chu an lo phu deuh zoka yan ho chu Sara ma a chuan thu in Sara thil ei lai chu enin an company a shareholder ho wang khan angai dan ani lo le to emo atia ma se Sara chuan soife in a chung ten a birthday pola party an buat sai emo ati Laia Amah wang ani lo thu te chu ashila yan ho chuan I idea khan bo in hi I birthday ani si lowa atia Sara chuan shilfe in a birthday ni le a idea mi a in an lo thu chu ashila yan ho chuan an eina man chu pek atuma ma se Sara chuan arim tilawa ma se yan ho chuan apelui ta trala Laia chuan Sara na ban nu chuan yan ho chuan a office bula chuan alo ngaka Sara chu a shil hailek leka yan ho chuan Sara a mu chuan birthday cake chu aron phora Sara chuan a birthday ni hian cake ala ei ring lowin alo le saka ti chuan Sara chuan yan ho chu cake ne na a mural chuan Amah chuan limruk veng veng na aneya Sara chuan tuk in khan pangpar ka donga chu pangpar omzia chu hlimna alo la thlengang ti aniya yan ho chuan mak ativiawa Sara chuan thok la in yan ho ngai twana chu hria thiam puin a in hria a Sara chu in herin akal son ngala yan ho chu cake keng chung chuan ading ta ringa Sara chu a office a chuan thu in Amah ang khan lungai na emo tra chak na anei hau lawa akut pahni chu wanin
yan ho alo let le theinan chuan a chong trai ta a yan ho po chuan sara a reject chan chu a hre thiam lo hle a ari ru chuan sara thu soi te chu angai tua ngut nguta akal konga chuan pangpar dor pakhat a hmuwa akal pel mai theilowa dor ngak tu hne na chuan eng pangpar hinge limna thlen thei tu ti in azota dor ngak tu chuan kandula golden marigold chu muin he pangpar hian Hmangaih na thlenin lungai na asuk yang thei ti in alo shila chuti lai vek chuan sara po chuan a computera chu tiang pangpar tho chu alo in ve mek boka ni khat chu sara chuan yan ho in mutura alo kal chu alo mu a akuta golden marigold pangpar chu alo geng boka chu vele sara chu vakal hnain yan ho chuan pangpar pek atuma ma se sara chuan latalo chuan akal son ngala ma se yan ho chuan thil engemo asoya sara chu dingin ngun tak chuan amita enin achang leta yan ho chuan alo hre thiam lo hle a sara laka ari ruput mangte chu a in thlaka ma se tan chuan a harsat em awangin amanat po poitilowin ashilani rinlo tak main sara office a chuan mi pakhat alo leng luta sara chu thil engemo shiltura local ania aming chu chorki ho ni in South Korea alo let ania sara chuan asia chuan angoi deuh data sara chuan apale anupui hluilak atanga piang ni ma se au naupa jo chu chairman tupa tak tak ani ti chu asia a au naupa chuan rokhom turin theina ani ti po chu sia in au naupa el tur chuan puitu tur amamo ti po asia a chungzinga chuan choiki hau po chu telin Amah a pasal turatana an sum don na puitu turatana an ruat ania ma se tuna chuan anuna yan ho chu alo langa choiki hau ani lo ani chuan a ro khom tur achan dona ma se ani chuan yan ho omdan tur angai to a office pangpar chu enin yan ho chu a khol takala chuti lai chuan yan ho chu biak ina puithiam bula lo omin ari ru te chu ashila puithiam chuan Puithiam ani chuan a du thlan na a chuan a chan na a mu thei tur thu chu ashila yan ho chuan Puithiam thuron chu pomin Puithiam ni tur chuan ari ru a siam fela chu vele chuan sara po chu biak ina chuan alo thleng hala yan ho en pa chuan a thin lung alwa hne zia te chu angai to a yan ho chuan ari ru a siam fel to ani churingin yan ho stepa alo chuk chu ami tuitla chung chuan alo ena yan ho chuan sara chu hriat thiam angai ti chu asia a ma se chu ti lai tak chuan sara chu in herin akal ngala yan ho chuan sara chu umzuin a ina chuan avakala yan ho chuan sara bula chuan pasali nei don ti ka hria asin I pasal turpo choiki hau ani ti in asoya sara mel omdan chu a in thak ngala chu ti lai tak chuan choiki hau po chu alo lut ve a an pahni chuan a enduna sara chuan in biak zom na hun ani lo ti hria in yan ho chu hori tur chuan ashila choiki hau chuan sara hne na chuan engkim hi atan chuan sumdon na awang ani thu le a u nau pa chaklo na lai te chu ashil boka sara chuan a thil hriat chu a poimo ti hria in a u nau pa hmutur chuan akal ngala avathlen chuan a medical report chu a hmua a u nau pa chuan alo en ringa sara chuan a u nau pa lakatang chuan a ro khom tur lak let na hun thatak ani ti chu asia a ma se sara chuan ril fim takangai to in choiki haulam chu achang du talawa sara chuan sumdon na le ami malnun chu a thliar sang ta zoka choiki hau chuan aril ruput mang dangta chu alo ngai theilawa thinrim tak chung chuan kalkonga chuan poisa te chu avom dara sara chuan yan ho chu in mu puitur chuan asoma ma se yan ho chuan dora bek thar zor lai a mu chuan a hnar ta zoka ma se sara chuan akat chu ron phorin chulai hmuna bek omte chu aleya ti chuan pahni chuan kongkamador te a chuan cholin sara chu angai tuana ala boy ru em ema ma se a thinlung chu Hmangaih chuan anem to zoka thilkal to le tun hun angai to chuan sara chu alungai dewa yan ho chuan Puithiam ani to awang chuan alaka aril ruput mangte chu pa ngai taka alantir angai thu te chu ashila sara chuan yan ho chu muang changa changle tin me cheswal le thalo tak ani thu le thiantal kan ni theyangem ti chuan asoya yan ho chu lo nuin sara chuan alo en renga
atu ka lo ni chuan sara chuan an chung ko in mu khom na a chuan choi ki ho pasalatan anei don lo thu chu asoya sara thu soi chu apa chuan alo thlop rang hle a sara u nau pa ve thung chuan sara I thutluk na siam chu choi ki ho pasal anei nilawin ama wanga tiang ruang man na siam mai ani ti asia thu te chu asoya an zawai chuan sara thutluk na an lom tlang hle bok dinner e zo chuan sara le a u nau pa chu hotur chuan apa ina chang an chuaka avoi khatna atan sara chuan thinlung taka aril ruwa a u nau pa bula asoi voi khatna ania ro chung changa a bei to lo tur thu te chu ashila aril ruwa thiltum dang thazok anei thu te chu ashil boka nitam tak aliam nu chuan choi ki hau chuan anin nei tur an chulti chu alo shia a thinrim takin sara office a chuan avakala sara chuan dam takin in nei na chul ani thu chu alo shila choi ki hau chu a thinrim hle a thinrim tak chuan sara nei atum chan chu chanpui tu I nei lo wanga chanpui tum wang chau che ani ti a sara bula asoi chuan sara chuan alo chang let lawa choi ki hau chuan a thinrim na chuan sara chu bentumin akut chu aphara chuti lai tak chuan yan ho hi alo luta akut chu alo mana choi ki hau chu thinrim tak chuan a chuak zui ngala sara chuan ngoi ringin yan ho chu alo ena sara chuan adu thlanna a chuan a chiang ani ti chu a in hre chiang tel tela yan ho chu ina chuan hun rei tak nuwa chuan ava ho a arin lo tak main a chung chuan adu thlanna chu pompuin an lo lom puya Amah Puithiam ni an phal lo kha tuna chuan atana fui tu ama ti chak tu ber an lo ni ta a yan ho an a chung ten an lom puina chu alom lu tu ka wang chuan omdan mai tur chu a shelawa ngoi rengin a room lam chu apana a chung te chuan engma an soilo ma se u nang nu chuan engkim chu lo she thiamin yan ho chu Hmangaih anei le nei lo chu azota azo ngun em wang chuan yan ho chu ati boy hle a chuti lai tak chuan karman to ti hriat tak hi aron dinga yan ho le a u nang nu chuan lo mu in kara changa me che mel thazet lo chuak chu an mu a tu dang ni lowin sara ania sara le yan ho chu motora chuan chuangin an tlan zui ngala motora chuan chuangin hun hlim om tak chu mangin an in zom na po chu an nem nget dun ta a dinner e tur te chuan an chuak dun ta fo poka an mahuna an thil tum te chu an soi dun china yan ho chuan Puithiam nilawa na zom atum thu chu sara pula chuan asoya ti chuan sara chu yan ho chuan jachni atum thu chu ashila sara chuan mak alo ti dewa ma se yan ho chuan nui pa in Seoul University achanga lo azir chua to thu chu ashila sara chuan engwanga achung ten Puithiam nilo tura an du chan kha ashe thiam ta a chan chu tu chung ko tan po Puithiam ni tura an fa ti thlan sak chu a har sa ani thilti an eizo nu chuan sara chuan yan ho chu in lama awathla a an ho konga chuan an chung te in mu tir hun tur te chu an soiduna ma se yan ho chuan sara te chung ko din hun a en chuan ama pressure an sa em maya sara chuan yan ho bula chuan I chuan man I pelawania atia yan ho chuan alo she thiam lowa ma se to pa chuan atu ka sara chu a thla ve tur thu chuan a thla ta a atu ka chuan sara chu yan ho shwai tur chuan an skula chuan avakala mi pa pakhat hian sara chu alo en renga sara chuan alo haidera ma se yan ho local chu pa chuan a murwal chuan a thik ril ruwa sara chuan lo she thiamin anin kara in shia thiam lo da thlen thei ani ti chu shia in an mahuna a poi thei tur thu chu a shia a cholla in a ina vatlo a chung te vatlo chu atum ta choka sara chu yan ho te ina chuan avakala tlang takin a chung te bula chuan avasoya a chung te chu a thong don ti po asia a ma se sara chuan a thil tum chu anin kar chu an pahni chau ni lowin pangai taka bultran adu wang ania chu mi hnu chuan sara le yan ho nun chu atluangin hadam tak le inti luina an mani le chung kwa a po om lowin an hun te chu an khovel chewa chuan an hmanga tuna chuan engthil ma hlau tur an nei to lowa an thon thu po alo top ta ani ka channel min ngai hlut saka min lo view sak tu te chunga lom thu ka soya subscribe lo ten min lo subscribe ve cheu don nya movie mu nom tak tak ka lo ti chuak zel don ani